Mizorama dil lian tlang sang le lui lian te hi chim lama vek awma ma se zofa te hian a chan chin kan hretlem hle a ngai sak a hlo vak lo bok baramarama om ri dil hi alar zokin ngai sak a hlo zok emoti tur ani a zofa ten palak dil pala ti po chan chin hi chiang le zuala kan hria theinan te zofa te in pum khatna tan le in u naw na ting het tu atan atang kai be sein karon chop chuak ani palak dil lo om tran dan palak dil lo om tran dan a hian chanchin mak tak tak le ngai nom tak tak awma palak dil hi edi zariat atanga sang khajan in karvel mara fa te bar maram atanga an lo tlak thak hun lai vel atanga lo om tran ni in soi ani a hun ngai tua a rei to nen marafa ten pi pu te atanga anin hlan chon dan adang lam lo dan atang hian palak dil lo om tran dan hi adik nge yang ti arin the ni ma se pi pu te atang to a an hriat dan tlang lo na chuan palak dil lo om tran dan chu hetiang hi ani man lai chuan tuna palak dil om na hun phai zo la khuan nai chau khuwa awma in za thum vel an ni nai chau ti om zia hi nai chu nol or len ti na ani a chau ti chu mong or kil top ti na ni nai chau om zia chu among to pa nol kil to pa nol ti na ni a thon thu nen a in me khop mai he nai chau kholai taka hian lungpui lian pui mai awma lungpui chuan a hnuaya kwa ania a kwa chu a bel hun maya a kha tokin lungpui bul hnaya chuna no pang tual chai le zana no pang pon to te chu an bo le dai thina nai chau khwa om te chuan anom nam hun hi phai zol ngodur pui ani wangin ramsa le ram huai den no pang ho chu an labowa an ngai mai thina ni ma se tum khat chu mi khwal sum dong la sen zuar po zana anula rim ho a bo tak ta wangin atu ka chuan khopa ho ngai thalo chuan lungpui chu an han bel chianga lungpui hnuaya kwa bel tak om chu rul pui kwa ni nge in an hreta a chu rul pui chuan mihring la in adol thin ni in an ring het ta ani ti chuan hnai chau khopa ho le tlangwal ho zong zong chu chuak khomin rul pui man thei dan tur an ngai to a nga kwa lian to ka ui tok tara rul pui chu man thei be sein an nga kwa ya ui tok tar chu rul pui kwa ni a an rina chuan an thlak tha a hrui top le lam chu thingkunga an thlunga an ngak ta ni atuk zinga chuan tlangwal in an nga kwa hrui chet lai lai thu le thil o ka om ngei thu an ron tlanga wa ti chuan a khono ta chuakin pa ho le tlangwal ho ten nga kwa hrui chu an pot chuak tran ta ni rul pui lian tak mai chu alo o ngei maya an han pot chuak zela ma se lungpui lian pui vet nga zeta se an pot chuan hu po chuan an la po chua zo thei lo fo awang le khuate alo tlai ta ka wangin tlangwal hovin an pot chua thei china chuan an sa chum tar ngot mai ani an sa chum ve le chuan an pot chua bak rul pui mei lam chu a kwa a chuan a tlalu ta rimak le ring rap thak em aron ri chuak ta uan uan maya khomi pui te chuan mak an ti in an rap em maya ni ti chuan rul pui an tha za na tang chuan tuina se mai hi rul pui ko atang chuan aron put chuak ta hum maya reilo te chung lekin hnai chau khua chu tui chuan a chim pil ta vek mai ani dil lian taka alowin siam ta ni palak dil hi mara tong chuan pala ti po ti ani pala ti chu lem or dol ti na ani a ti po ti chu tui tam tak or dil ti na ni ti chuan pala ti po ti om zia chu lem dil le tui tam takin adol le chimpil ti na ni he hnai chau khu atanga tlan chuang man ta te hi apia loka tlanga om hun khuarin an khosa a khom hinga bo pala khi lem khuwa or dol khuwa an ti tak nge ni mizo tonga palak dil kan ti hi chuan a om zia a phok zo lo chau ni lovin a om zia a bo hial ni in alang palak dil han ti top hi chuan ngai ruatin lunglen a hril chang tiang deuh kha ani ome palak dil om na le zaw zong palak dil hi mararam kho pui sai ha atangin chim thlang lama kilometer som kwa pali laya hla a oma
a bul hnaiah hian khaw pathum lawngban tawngkawlawng leh phura khua te a awm a phura tih lo khawdang te hi chu tlanga khawawm an ni palak dil hi phura khua atanga chhim thlang lam bawk kilometer ruk vel leka a awm a palak dil pian hi vahlah tui ang deuha chhim leh hmar hawi zawnga sawl ani palak dil sei zawng hi meter zariat som sarih zet ani a a zau zawng hi meter za sarih zet ani bawk a thuk zawng hi meter som pasarih atanga som nih panga inkar ani a a tui chim chin hi mel khat le chan ve bial vel ani palak dil hian dil pathum a huam a chung te chu a pa a pui leh no te ti a vuah te an ni a pa hi a lian bera palak dil tih hming putu ber pawh hi ani a tuna kan soi lai mek Mizorama dil lian ber hi ani a pui hi a pa awmna atanga chimchhak lam kilometer thum vela hla a awma a dung sei zawng hi fit zani somriat ani a zau zawng hi fit som sari ani a thuk zawng hi a inang lo nuala a thuk lai ber hi fit som ni pasari atanga som thum vel ani a note hi a pa awmna atanga kilometer li vela hla a awma a pui a hian a te deuh hleka thalva ek char lai tak chuan dil note a tui awm hi chu a kang chat vek thin palak dil atang hian mararama lui lian pawl tak pala lui a luang chhuaka he lui hi hmar lam hawi zawng in a luanga a lui kam ton hi ramzawl leilet hmun phura zawl kan tih hi ani a heng leilet te hi mararam eile bara chawmtu ber pakhat ani palak dil chhung leh bul vela chengte tun hma chuan ram ko chha takin a hual vel awangin palak dil bul vela hian ram sa chi hrang hrang tam tak awm thina heng lai ram ngo vela hian thing lian pui pui patling pum rual rual le sai pum tiat tiat tur hi ala ding thel thulh mai ani hrui hnang chi hrang hrang hrui pui hrui tung hrui te rai chhok hna bor le a dang dang pawh ala tam hle dil bul vela hian ramsa chi hrang hrang sai sakei savom sajuk sanghal sakhi zawng hau huk ngau le dor te pawh hmuh tur an la awm ani tun hma deuh chuan heng bul hnai vela sai awm ten an thih dawnin palak dil hi an rawn pan thina chu wangin palak dil mawngah hian sai ngho pawh tam tham fe awm tura ngaih ani tin sawa chi hrang hrang an la tam hle a leilama thlachi variho vahrit varung ram arte baga chunglama cheng vapual vahai bulut le vate chi hrang hrang an la tam hle bawk tin palak dila hian sanga chi hrang hrang an awma alar zual te chu nga meidum nga vok nga king nga leng le nga meidul te an ni a heng baga hian kai kuang chakai cheng kolbial satel le sum si te an awm bawk pipu te hun atangin palak dil hi thlarau khawvel nen inzawmna neyarin na het tak an lo neya mi thi thlarau kalna kong ni in an ngai bawk hmanlai hun deuh phei kha chuan in bual le atui khawih pawh an serh hle a palak dil tinomna tu zun khum chil chhak lunga vom mai mai tawng nomna tawng tlahawlh tak tak hman le awmze nei lova khawih tu chu palak dil huai hian atina thina damlo nein atlak buak nge ngei thina thi pha hial te pawh an awm nual tawh ni a sawi ani sa phun lai khan sahep pakhat mizovin lalkaya an tih mai le a ho te chuan mau pum mangin palak dil chu an fang kuala dil lai tak an thlen chuan sahep chuan angun hnam ati tlapalh ta hlau maya a sipai zinga pakhat tui thiam ber chu angun nam thlau chu chhar tur chuan a tir ta a sipai chu dila chuan ali lu ta wangwanga ma se kho thim thleng pawh a aron lan tak lo wangin tuya atalhum ta ni in an ngaia ma se sahep chuan tuya atalhum ani chuan aruang aron lang tur ani kan ngak ri ang ati tlata wangin an hnial ngam talova aruang aron lan hun an ngak taringot mai ani maktak main ni thum hnu a chuan dil chhunga sipai lut chu sahep ngun hnam kengin alo chuak to hlol maya a rui em mai le ngala dil chhunga ni thum lai a zu oma wangte zurim anam em awang le
dil chungah zu in tur om theia rin ngai nan hriat lo wangin a thil hmuh leh tonte soi turin saheb chuan a ti a sipai chuan i thil hmuh te hi tumah hrilh suang che i soi chuan i thi ang min ti a ka soi ngam lo ka soi chuan ka thi ang a ti a mahse saheb chuan a ti lui tlata wangin an hial ngam talova a thil hmuh leh tonte chu a hrilh ta a dil mawngah khuan khawlian tak mai a lo awma mihring cheng te an awma chung ho chuan chawtui tak takin min hraia zu te min in tira ka rui lutukin ka lo awm rei palh ta ni ka lo chho dawn chuan min rawn thla a i thil hmuh leh tonte hi tu nena mah soi suang che i soi chuan i thi nge nge ang min ti ani ti in hlau em min a soi ta ani a soi ang tak tak chuan rei lo te a thi tamaya saheb thin rim chuan a ho te hne na chuan an silai te hmanga dil chung chu kap turin thu a peta a dila chuan silai mu tam tak an kap lut ta ni chu vele chuan thlipui na sa tak mai hi dil atang chuan a ron tle chuaka chung lam atangin rial lian pui puin a deng zui ngal boka thlipui le rial chuan saheb le a ho te chu a chan ve deuh thaw a tilhum nge nge ni in NE peri chuan a ziak sipai ho te hian palak dil pana an lo kal lama mau sa tin mau li tlang an tia chuan an vit phun hloma palak dil atanga an lo let le lama chuan palak dila thita sipai te phun mau te chu a let ling zong in an lo tro ta vek mai ani tun thleng khuan mau li tlanga mau te khu a chang le a hna te khu a let ling zong hlir in a tro zel nge nge ani tin tun lai thleng pua thil mak tak chin chia tlak tak om chu palak dil tui hian sen hun bik anei thin bok he dil sen hun hi January le February thla a ani do bik tun hma sang kha zakwa som kwa malama kha chuan hetia dil tui a sen hian a che vela khwa tong kolong phura le pala khwa a te hian tlang hrileng hritlang luna le mitna te an ve nge ngei thin ani palak dil chung le chunga khuan zan lai pel hnu hian thil eng tak tak kal vel an mu seu zeu thin boka hei hi rul pui fep nei chawzong vak vel ni in an ring ber ringot a chan chu hetia eng tak kal vel a awm lai le a eng a chhuah lai hian tuma fin fia ngam an awm lo wangin pipu te atanga an soi le rin dan rul fep nei chawzong vak vel ni in an ngai ta ber ani heng thil mak le chanchin dang lam tak awang hian tun hma chuan len den emaw sanghaman emaw savaka ramsaka te an ser hle thin tuna ero chuan hetiang thil wang ani ti a han pu dot tur thil thleng hriat tur awm khat to palak dila ngei po hian len te dengin sangha te an man fo to a hei hi a chan nia then khatin an rin dana chuan palak dil huai hian a chuah san to ni in an ringa then khat thung chuan chanchin tha in dil huai hi a ron hne to awangin lal i suan ring tu te chu dil huai hian a khoina thei to lo ni in angai ve thung ani tin tlo tu te an tam tak wa nge ramsa le sawa te po ol sam taka han bu mai tur an wang tran hle ni in an soi bok